pi le in muala thil mak ziak tu arsia hauhul he thu hi san sina fia theilo thil te ti atang kalak chhon ani atong tu hi sumo driver sai ngur puya sai lo kol kul ania ama soidanin ni somni pasari october sang ni le pariat monday zandar sari le chanve ania passenger pakhat kanaya pi le in mual ka thlen chuan ka motor tlan lai chu athi topa engma chia om si lawa ma se dar kar chanve nuwa ka selfa anung ve le mai ni somni pariat october sang ni le pariat tuesday dar sari le chanve passenger pali ka nei le a emizan hian amun ngaya tho hian ka motor ke chu rang vavuak thuai thuai ang mai hian a oma light nen ka motor ke ta chu ka ena engma thalo lai ka musi lawa ma se ka tlan le chu voi le khata a ke mading lam le a ke spare ka pai chu apuak rual ta ni ni somthum october sang ni le pariat thursday dar sari le minute somli passenger pathum ka neya emizan po hian ka motor chu acha bia off ang che hian athile top maya anu rei vak lawa anung le maya tluang takin kol kul ka thleng ni khat november sang ni le pariat saturday zandar sari le chanve passenger panga ka neya zandang ang bokin motor chu a hmun ngaia athile a brake ka tlo full chungin fit som ni vel hnung lama ka tola chuta motor hmalam chu zo dewa chawi ang mai hian kong chhak hoin a hermop maya hemi ka hnunga tlan kol kul sumo dz minzui chhotu driver le passenger te pon minlo hmu ani ni thum november sang ni le pariat monday dariat passenger pasari kaneya hemi zan hian kanu putea kapu siro pianga kol kul pasal tha le upa eflal choi lian ate an tela amma thil mak thlenga omzeu zewa wangin 407 a ka thian te nen kanin zui chawa ka motor thi na mun kan thleng chho chu ka motor chu athi le mi maya reilo te anung le a ka thian te chu kalma sato ru ka tia kanin zui chhota a kilometer khat vel kan tla nang tia chuan let le ila i fiang o antita a keipo ka thla mo ne mawang chuan phur dewin kan let le tangata motor thi thin na hmun thlang dewa in tranin a thi na thin kongzawa chuan dingin zun ram kan thiara kapu po chuan torchlight chuan a hmun ma vel chu an chhun kual vela kanin thiar zo chu kan lut kim to keipo motor din na atanga pen thum vela chuan kawa zung nun le a chuti lai chuan ka zun na kong thlang hnim buk atang chuan palian em mai pahnih hi an lo langa ka kele oma min mana ne takin min phi talopa tran katuma ka tre thota ka tu khoma chut ang mai hian ni kho relawin ka om zui ta ani ka passenger le ka pu te soidan chuan motora ka lu lo thuan soi lai chuan nung lama ka tre thom chu hrangalin torchlight nen min lo zong ngala min hmu mai lawa chuan ka zunna zona hnim pe thla hun chu hmu in min lo zui ngala konga tanga meter som panga vela chuan ni kho hrelawa ka om chu min lo hmu in konga min zon chhota a heti lai hian kamaran hmulawani ome an hlau thong man hle a upa eflal choi lian an tong traina nei ngala motor dang local tenen kol kul min pan pui ngala ni ina acholin anwa dam do ina min kalpui le a chuan zandar som pakhat le chan ve a ka har chuak ta chawani he thil thleng hi a hun lai chuan a larin cable tv then khada te po a chuak hial ani kha pang zoldaya ka thil ton ziak tu alexis milulul ni som pani thakua sang ni le som pariat wednesday khan na thele in nei na mang turin aizol atangin chundar som pani vel khan bike in kain khal phaya bike kal ve tho nen kanin zuya khuwa that lowa wangin ser chip kan thlen meu chuan khuwa thim to ani ti chuan kan tlan zela a hnunga ka tlana kongzau lutuk ni lo ma se kong angil thapa ngaya motor ve wak to tura omlem lo bok ti chuan pang zol thlen ma deuh khan
ka bike chu min hnuk tu a awm ta tlat mai a ngil taka katlan lai chu veilama min phih dawr tu a awm awangin kain ring hman lo ka tluta thuai mai a kain sawhna hle ka bike ka tung tho sok soka ka starta ka tlan leh ngal mai a a hnu lawka a steering a khauh ta em a kawngpui lai taka tlan tumin ka khalh ngil phei ngar ngara thapui atana ngai hial kawngsir lama min kuai ngar ngar tu awm ang maiin ka bike chuan kawngsira pan ngar ngar mai ani chuta ka tlu bawk khup leh ta thlor mai a amak hi ka van ti tak em chuta chuan ka tluna ta hle a liam neuh neuh pawh tam ka ke veilam leirah hre awm khawpin an ata a theiloin ka tho leh a ka tlan leh ta mai a ka bike ka sawh che hne hle bawk khitiang khian pang zawl dai a voi nga ngot ka tlu ani ka tluk hnon ber kan engmah ka hra zui ta lawa a hnuah min kawa min sawi nok nok tuan awm tih ka hre ruai a ka herh meuh chuan dar sawm pakhat vel a lo ri tawh hial a pickup driver ho in min lo pawih sawm a lo ni a an chungah ka lawm hle ani chuan ka tlan leh ta a pangzawl khaw chhungah chuan buaina pakhat mak a nei zui lawa pangzawl leh thil tlang inkara min phih thliu leh ta a ka thoa ka tlan leh a a hnuah kawngil zau lai takah chuan ka tlu leh ta a ka thin rim ta hle a ram hnuai thimah chuan keimah chauin ka awm bawk a ka chemte pai chu ka phawi a ram huai ho chu ka vo a kain hro sa ve hle ani engmah chu ka hmu lo mahse ka bike khalh min chaih buai chara voi sari lai ka tluk phah a ngil taka tlan pangai kawng laiah te ka thal tawp zel mai kha ani a pangzawl khodai hrang an ti hi a tak tak ani awm mange ti in ka ngaih tu a zinmi te pawh i fim khur hle ang u mak ve mai ziak tu jay lobo pau tu thil mak ve mai chu lo awm lam leh pangai lo lam pawh ni chuang lovin amak ka tih ve em awangin ka han tar lang ve chak ani hun engemaw chen atang tawh khan kan in chungah hian tanki kan dah a tui kan pump khawla inchhunga hman turin pipein kan la lut mai thin a kan tanki dah la ate in pahnih in kan rin awangin kan ring rei lo thei hle mai a tun hnai kar hnih chhung khan kan tuizem lian ber chu a lo chhia a tui kan tla chham ta thut mai a in chung tanki litar sang khat dong chau chu kan tui dahna nei a lo ni ta a chu pawh kan pump hun ber khan a khat lo na samai bawk si a khat a tui kan dah a kan hman chak dan ngai tuah chuan a rei berah ni thum vel bak kan hmang lawang tih tur ani tichuan kan han hmang ta a tuilah kan dawn bel leh tak mai si lawah chuan kar thum dawn lai mai kan han ring ta nih chu kan in bualin kan in su tho mai bawk si a ni danga a khat a tui kan dah ai rei ma kan hmang mai chu mak kan ti em ani he thil hi ang tia awm nge ni ang ti kan ngai tuah puin a ngaihna kan hrep halawa mak kan ti tlang em ani tawp mai he thil ka han tar lan chan chu a hrang emaw lama sawi ka tum lawa a mak ve em awang chaw ron tar lang kani mak ka tih ve thil then khat ziak tu van ram a ren thlei sang hnih leh pahnih kum ni ta in ka hria aizawl a leh khazira kan awm lai ani a kan kom chhak nu vah pa dur tlang ami kan kom chhak te in a awm chu sairang rawtah motor accident wangin a boral thut mai a kan in luah kha a hnuaiah kan kal tlanga gate chhete kan siam a han hon dawn hian chawi ve hlek a ngai a thing a in nghat deuh a boral zan chuan a thla ani che kang chu dar sawm pahnih vela a rawn kala gate chu in hawng a in khar leh bak a chawi fiah takin a rawn pen chho a a dam laia a pen thawm ngei ani ka hai lo pawnah ka va chhuak a engmah hmuh tur a awm lo a hrang pawh ani lo a tuk ruang thlak zanah kan kom chhak te inah kan riahpui a an ni chu mi thi hlau chi an ni ve hrim a engmah an hre lo a an hlau ve tawp mai hemi zan dar sawm pakhat hian evil dead 2 kha a chhuak a midang mut hnuah ka en zo vek a engmah thawm ka hriat bel tawh lo thung
mi thi te hi an chatuan hmun tur lama an kal ngal lo ni ten ka ring ta deuh ruma tun hma van cheng pui khaw thut hmun thin van cheng hmun tia kan sawi thin tuna kan khaw hmun atanga kilometer 5 vel a hla ram hnuaiah ruam pakhat si awmna hi a awm a chulai chu sachang thin ho hian an sawi fo mai pakhat chuan sathawm a hria a lo tin lawk a tawn tu awmang mai hian thang phik chu a rawn pe zat a engmah a ti tu hmuh tur awm chuang lovin tiang chuan voi thuma zawn zatin a hmu a tlan haw ta daih mai ka tiang a hnaiah ar pawh ka kap ṭhelh ngai lo an tih khawp a hnaiah sa an kah ṭhelh fo mai a mahse a tam ber chuan kan pawng hloh ve mai ani an tih a helai ruamah hian kain tih huai ve lai khan khua ka nghak thim ve ngata thawm pawh engmah a awm lo a chezeuh pawh ka hmu lo mahse sava hram leh rannung hram tak nghial pawh awm loin a reh tlawk mai ani awm chu a nuam fa hran lo mun hrisel tak chu a nih ka ring lo ringawt mankumah kan khawt hren awm lungtan khuain lo an hal a chumi tum chuan an lo hal kang thawm an a em mai a hukin a huk ani ber mai mei khudum ngun mai chu a ding chho ngun mai a chungah chuan chhum var hian a tan tlang phei raih mai bawk a makka ti khawp mai chu mei hlang an lo ti a lo thawn ang ngein kan khawmak pa lungtan khua chu kumdanga mei luh ngai mi lo na wa ngai lo ngaw a tom chu mei al lut fu chuan a lo kang hlum der mai ani mihring pakhat kang hlum awanga khati taka mei khurap thlak le mei hlang lo lang zual ko ve ni awm tak kha amak ti khawp mai thil mak tawp a thlingin ka hria kumsang ni le pathum fur lai khan zan khat chu kamu hi ka har hlol mai a ka tui hal em mai a ka rena awma sitting room lampo light kan on veka a engkul mai si a ka har chianga mai mi zel lampang pon ka awm lo chuti chung chuan ka tho mai ngam der lo ka hlau em mai a ka thlan tla zoi thei nia mole minute som panga vel zet chu hlowa wangin ka tho ngam lo a enge ka hlau ka hrelo ma se ka hlau khop mai a topa thi le thi in ka tho luya rang takin ka wa chuaka engma awm der si lo ka hlau pore zui ve mai a tun thleng hian enge kha zan khan ka hlau kala hra chuang lo reng ani aizola le kha kan zir lai tho hian an khoming chu soi lo wila 7 day hospital adam lo ran om a boral hlo maya pitar to takania ka u chuan ti khan lo om la kan zui ve lo konge ti in ruang chu zui ve a mi thi po chu ka mu ve renga an kal diam no chuan ka mu zui le maya zandar khata per hret to a ka hlau lawa ngai tua po ka ngai tua zui lo kan mu le chu mai mi zealan tiang hian ka om ta a sana check ritlek te chu ka hreveka bang chak lam tail pop ong atang chuan pitar boral ta ngei mai khan kamulai chu mol sei deuh mai hian nui hau chung min ron hola ka che thei si lowa a tak ne na danglam der si lo ka hlau lu tu hi ka thana tlata zoi maya a thin zona ka ban ka da chu han lak thlak kan tum ngiala thlan thla khopa ka bei po in chi chan ve ling ka thi che thei tok maya a topa chuan ka har hlol mai ka tho ngal zoka a takani lo ti kan hria chu ka lom kher mai ka han chuaka ka hlau chu re ngal maya ma se khatianga omle chu ka hlau khop mai an nuwa hlo zui na pok a nei chuang lowa a thla an soi hran pok a hra chuang lowa a hun lai ero kha chuan ka hlau tak zet ani ka hlau dan kha ka thei hnil to mang lawang an nulama a chan chin ka han zo kwal poin chu tiang lam soi thom engma om lo man kum loka kan khuai hian no pang in fiamin an then om nawin no pang te kap pala a mai ding lama mukwa rengin ka pa chu mi thla chu min lak tira ka phone a ka da ara pom reu khopa mei chen khat phei chu ka en tir du lo chu po chu kal thom ni om takten hra thin an tia kei chuan ka hre ve hau lo thong ani zol nuam veng puya mei cheno pangin ram huai mu
he thil thleng hi chu man kum deuh tawmi kha ania zol nuam veng puya pulal nun tluanga le pilal jik puite fanu lal nun feli kum som pakhat mi chuan ram huai muthin ni in soi ania ni zana a inthiar tur toilet atanga ram huai in a the chhuah le awangin khawtlang mipuian pungkhawm na sa hle thudon danin kar kalta jun ni sari zir top ni zan khan pulal nun tluanga te mi khual nu chuan on lama phone mangin mi a bia a aron lu har tak dewa wangin an fanu lal nun feli chu va en turin a chung te chuan an tira lal nun feli pawna a chuak kir le lam chuan thil rap thlak tak mai a hmuta ani lal nun felin a chung te a hril danin mi pakhat lu nei lo lei silawe in khai hi a bul mai a chuan a lo awma a taksa chuan a nawk phahiala a vot nuak mai a tia a hlo em awangin a trena sa hle mai ani a hlau tre thawmah chuan a chhung te an rawn tlan chhuaka engmah hmu an nei lova a hlau lutuk ai kaih deuh nge lal nun fele chu a din na ngaiah chuan a lo ding khawng reng mai ani anu le pa hnenah chuan a thil hmuh chu hrilin a rim chhiat zia te a lo soia anu le pa te pawh chuan thil rim chetak chuan hre ve a an fanu thil hmu ero an hmu ve hman lo an fanu thil ton chu mak ti ve viau ma se suang tuana thil le hmuh sual thil mai ani theih ringin a mitvain engemaw a hmu sual mai ani ang tiin an fanu pawh chu thei angin an tawng thlamuan ani jun ni riat in ri ni zana chuan lal nun feli chuan a thil hmuh ngai chiah chu a hmu le ta a hlau lutuk aw le tal vel chu anu le pa te chuan an pom beta thenom khoweng an ron tlan khawm ngal boka an mah ni hi Salvation Army an ni a Salvation Army thalai le nu le pa te chuan lal nun feli chunga thil thleng awang chuan pathian hminga setan hnehna puangin tawngtrai ho na te an nei ta hial ani ocean ho tawngtrai na awangin hmeichhe naupang khawng ei thlak felipo a thla muang hle a Sunday chuna te chuan chu thil maka hmuh na hmuna te chuan a thian te nen in kual te lamin an in kawm howa pathian in ram huai sual chu a hneh ta nin an ngai ve mai a thlamuang takin a awm zui ve thei ani ni zan choi kham hnu lok khan fele chu in thiar tumin an in chung ekina chuan a luta an toilet chungah chuan a hma hmuh bawk khalo awm le ta ni chua thil hmuh chuan ekin chunga an tui pipe luhna rubber pipe chuan feli nghawngah phuar tuma a han nam chu ekin kawngkhar pawn lamah feli chu a leng chhuak lop mai a ekin kawngkhar bul lok in chunga a pa lo thu ve reng pawh chuan maka ti hle mai ani feli chuan a thil hmuh chu a hlau em mai a chuti an rik le tak chel chulah chuan thenom khawveng an rawn tlan khawm a he chanchin ka buat sai lai pawh hian pulal nun tluanga teina hian mi an la tam hle ani in thudon na chuan a soi ole het chena hian du tok le ri photila thungai nom tak tak tang nen kalo kir le thuayang